ole taksa chaklo na wangle mani in social ve de uring wangin duangin garon upload chak thairowa clear tu ta thria thiamna karon deal chewa chubaka snowdrop hi zanin hian kan laron te chok le theidon lo peka le chop nen narit le chop nen chuan hunin min te lo thina wangin zanina po hian karon te chok theidon lova nakjana episode ni ron chua tumero ani thunga nakjana ro chuan kanon chuang nge to angti kan han soilo kani Vincenzo episode som pakhat na zanin hian kan ron tile dona clear to 10 minute clear sak le ula like subscribe comment le share kha minoti sakzel tur chawin kan ngen tak meu chawni ole soi chun chum le ngal pop mayang episode 11 a chuan underpass a an umlai tang ron in tanin Vincenzo chon ami khoilai phone chu lak sakin an chairman chu hansio ani ringin biak tum chuan an han kola junwa phone alai chu aron vibrate ngal lo mai lau thong tak chuan junwa pol chu in dam ngala an thra chuak to ngei tura in ngain van nei thlak takin Vincenzo ron kal nai chuan ari chu alo top man ta hlau mai thil tlan na mun an then fai mol lai chuan Vincenzo le cha yongi ta chuan junwa chu kal tur chuan an han tia ti chuan Vincenzo chuan atuk dul tak pathum ta chu warehouse ro san to chuan hruain an dop tran le ta a akar chunga chuan da in engma an soi du lo borok chia chuan motor chunga chuan an ur ta ngek mai ti chuan an jinga mi pani ta chu in puangin episode malama kan mu tak chuata thi a Vincenzo ten an ba mu kha an tha ani thu le an chung te po an mani tha ani thu chu an puang ta chu chang ne lovin chairman janga chuan a oti dang lamin thu aron pek thu te po a soi boka an dop zo chu cha yongi thinrim chuan car chunga chuan borok chia chu apam lut ngek mai tikhan an thi dona an omdan tur le she om an ti tur zia chu in sha thiamang chumo a han tia thupek ani awang chawa ti ani in pakhat chuan ron changa ti chuan ni kho shailovin an oma dila chuan an motor chop chuan an pai lut ta Vincenzo le cha yongi te po chu Vincenzo in lama chuan let ve le in an zan hun man dan ta chu an soi dun naknaka chu ti an soi mol lai chuan cha yongi chuan Vincenzo laka engemaw riau anei le nei no chu hria ta du ta a zuwa in tawak mai ti chuan Vincenzo chu second somvel chu an ko pet thlopa arin angani chi lo nge cha yongi chuan Vincenzo laka chuan engemaw riau chu anei lo ti a hre chuak ta a an bei kol vel ngel na a anei tumang chu amu chuang lo tlat atopa chuan ama a alo hlo thongna ta chu hlo oma adin wang mai ni in angai le ta nu no a building mi ta chuan Vincenzo in sual thiam ja chu an lo soi cham thi mai chu ti mek lain ani ero chu dam do ina chuan anu chu watlo a fa pa hlo thlak dan le adan ani om ta chu POI chuan alo soya Vincenzo chuan nu te lo chuan hre om ati veo orin thu a changin chu chuan POI thinlung chu a chhon tan ta tlat mai ami ta tang chuan in thiam lo na le nu mangai na mit tui alo luang chuak ta Vincenzo chuan puhonga khan ifapa ithlo thlak shremna atan kan survey ta anga in ngai thu min sila hrisel takin athim zonga thil thlir lovin hun lo mangang che ti in akal santa a lelama chuan usang lo fam ho chuan zanma sa thil thlen tan chu an lo soi zui ve meka miang hi chuan ro man nan nei angai thu a soi zo che chuan junwa chuan khang mi pathum laka tang khan engma an hriat lo tur thu asoya ka ui sathiam le rin rol berte anni a thidon poni chela engma an soi chhol lo tur thu chu alo soi ve mek bok miang he chuan kong thui tak kal ngai lo hian ngatinge kong toi zo a Vincenzo chu kan bitum hal mai lo ti in junwo chu an zo ta tempula thil diklo om chung changa chuan administrative headquarter ho chu lo langin puithiam chok tur te panhi nen chuan anin to ka ti chuan thil om dan te chu hrilin temple chu en fiang ai thu ron hrilin joka chuan lon hel te ma se anti tur chu anti ngai awang chuan an lut ta a heng zong hi Vincenzo ten na an tho theina tura an ruah man na vek alo ni Vincenzo te boy taka nu chuina kalpuya an ommek lai chuan mai le lam chau langa ban phena ding reng Monsieur chu an muta thut mai an phuna salom le Monsieur chuan kumtin anti danin mafia game khel tur chuan alo soma Vincenzo chuan lo nial te ma se lo thei lo chuan atel ve ngai ta mafia game khel tura Vincenzo kheran thlang chuak chu thil nui ja thlak takani Vincenzo la chuan adu lo thu lo soi te ma se midang ta chuan mafia ni na an hlan ta vek mai ani la chuan kamel en po hian mafia mel ka pureng reng em ni ti ve tlat bok mafia ni na inbel le ni du lo ta chu an lo in hiar tliara ti chuan mi soi chuan vote la a ti mai a that thu lo sein vote la tur chuan dokan chu an han bank clear hloma chu ti lai tak chuan international crime department lam chu lo langin Vincenzo man theina le kha kengin misual pola tela puin an lo man tamaya chayong e chuan aloyar ang chuan zui ve ngalin
po ana chuan an headquarter lama chuan thil om dan alo hril ve bok ti chuan le building a chengte chu thu khomin Vincenzo ni na dik tak an hriat ta ka wang chuan an lungai em a an thu soile a chan le dan ta chu ngai to in an boy mup hle mai chuti mek lai chon chun nu le chairman hana ta chuan cho chhun an lo kil du na chairman hana chuan in hen atang hian thil dam tak ka zir chuak to a Babel Pharmaceutical hi ka enkol ve thei to karinga tia asoi zo che chu junwa ngai dan ni lo chuan dokan nam thu in anaw ram chu panin a ngonga chuan chemte ne chuna chuk to taran mai I thil du chu ka thi phot to chuna thei lawang ti in thinrim tak chuan an rila chemte chuan a han in tin le tir le a in zai pa chuan voi khat ma soi le to su I soi le ni chuan ka that nge yang che tia vowin a thla ta a puana chuan an director min tumin alo bei ve mek bok Vincenzo chu an manin boy puya police ko ta la chuak tur chuan alo thlema Reingial chu an hniala alung run thei angbera soin chantu nei lo tan pui ngai ngoi chuan an aw mol tu te soin director in reman ti thei chia chu pon lama dar tharang ti fai tu nen chuan lom wangin awin an lam dun na samai police station lama chuan cha yong chu loyara ni ang chuan ana chu thokin police lam chuan thalak ta chu an han muwa cha yong chuan heng thalak te hian Vincenzo man the nei na thutling pakhat ma pochuak lo atia police ta chuan cha yo ni chu Vincenzo thil ti dik do chu thril chung zombin Korea ram chuasana Italia thon ho ni tur thur te chu police chuan an shrila chutia Vincenzo an roi chodon lai tak chuan dingru ron ti throi thom chu an hret atlat mai an han en nak chuan pu ana lek chu lo ni in anaw te ho nen chuan in na chang tu pa zet chuan aron in the thil kwal vela police lam in tunge ani han zo chuan team leader ana International Security Crime Bureau ami ani thua soin Vincenzo chofin fiana an nei zongjong tenen chuan an hne na hlan mai tur chuan an tia Ministry of Justice lam phalna chu arong keng thap mai boxi chabi chu dilin ti chuan an kuta chuan an hlan ta a usang lo farm lama chuan Vincenzo an roi chua thu chu an thevele Vincenzo chu spy ani le ni lo chu an rin dan vel chuan an in hial ta vak mai Vincenzo ti reng ngai chu jungu chuan ning tak chuan Vincenzo ti reng mai tin thinrim tak chuan alo au chua ka chu ti mek lai chuan pu ana chuan Vincenzo chu team siam puya chuan alo som ve mek an pola chuan tela an thuruk en kim hril ve vek tur chuan atia Vincenzo chuan alu chu thinsan ma se cha yong chuan alo ram ti saka pu ana chuan ti tur pathum atuk tatlat mai Vincenzo chuan alo pom sak zel atobera chuan pu ana chuan min kwaro an tia ama angbok chuan o an ti le maya an ngai to chianga mo tin an zot non le seka Vincenzo chuan ngai dan thatak ani don empty a chiang lo ma se o alo po theita thalak chu en wangin Vincenzo chuan heng thalak te hi mi mai na mu thei ani lo thu soin heng thalak pe tu hi zong chok tur chuan Vincenzo chuan pu ana chu athurwal puita a an zong mu thei ani chuan chairman jang an he na roi thlengin ani na dik tak chu an hai chok thei don ani ti chuan na thok tur chuan pu ana po chu ain peita at mai Guema Plaza lama chuan Vincenzo chu le tin ama lo hmona hun ro pui tak chu an lo siam saka building a chengte chuan hroi tu engma ti na chang hrelo an du lo thu le mi chak tak an du thu chu an lo au chua puya safe to chuan kon salat ti na lo kowa ti chuan midang ho chuan om mai thei kan ni lo kan bailet ve hi kan ti tu ani tia soin an lo hril na sa kon salat ti chuan an au dual mai Vincenzo chuan ngoi tur ti in kon salat ni lovin conciliar ani thu chu a hrila chutia hun an man zo chuan restaurant a chuan an chola man mo em chuan puithiam pakhat chu restaurant a chuan alo lang lol mai thilom dan chu hrila an temple chu eruk thu boya defamation an lo thelu chu ni in chu thil chu Mr. chuan alo ro man na vek chu ni in Vincenzo po chu alom ril ru hle a temple chu an khan mai thei tura angai wang ani Vincenzo le Mr. chote in piak lai chuan Monsieur chuan in kailo na tang chuan alo ngai tharu ve reng bok chanchin lom ong lo tak chu Vincenzo an thuruk alo von thatlat building a chengte chuan an building a chuan rang kachak a op thu chu ala hrelo emo an ti awang chuan an han hril vele lopa amun an hriat chi lo thu le thakhat chung chu mun tin an zon to thu chu an han hrila Vincenzo chuan tunga chu hril chu tia an zo chuan an then om thin chen na nei lo gilbata ani thu an hril chu mak atile a thinrim au thut chu zazel ko le velin a tak takamo ti in an hrelo der le vela rangkachak chu anta anga an chal mai chu zor le tin Vincenzo chuan tu ta emo ani om sia engtia inta anga soi mai nge in ni a han ti chuan a mutu ta ani mai ti in an no changa van nei thlak takin manager ana chuan chanchin lom om a hretlat kimsang una report chu adong tatlat mai
kumsom li pakhan mi kim sang yun chu weapon lobby san na thok thina ni thu chu a hreta a chutia chung thu an soi khom nak nak lai chuan junwa chuan chayung chu lo bia in mutur chuan aron tia junwa chuan babel victim so chu zangna domna anpek lo tur thu chu aron rila chutia chayung a chola chuan Vincent zo po chuan sangyun na in chu alo palu chila alo man vebok Vincent zo chuan babel chairman dik tak chu a han zota ma se a hril du lo a hrila ni chuan kar khat chunga a thi tho tho a in rin thu chu a soi chuak taboka ti chuan Vincent zo chuan game khel puin sila chu a han ka vela a pok lo zela a topa chuan sangyu chuan a hlau lutuk chu junwa ming chu a hrilta a Vincent zo chuan chayung chu hril ngal atuma avakola ma se ani chuan kol chu ala thei tatlat do jungwa nen chuan an lo ti na samai a topa chuan chayung chuan phone ala thei ta ram Vincent zo chuan gi lo tura ti masa in junwa chu babel chairman dik tak ani thu chu awa hrilta jungwa lo ho chu Vincent zo chuan a ina chuan alo ngak ran mai Vincent zo chuan silain a hantina junwa chuan silai chu met turin a hantia silai chu arita a akap gmt kan hre thei talo ani ole khajung kha episode 11 chu lo ni le ta a thlia tu zong te milo thlia saka wangin kan loma milo thlia sakzel tu le aremani chuan atam thei angber min lo share saka like le comment te